Amon chuan a nupui Emily chu in kawt an thlen chuan a motor kawngkhar chu hmanhmawh taka hawngin a samah chuan a kek chhuak lawp lawp a. Chutih lai chuan an inrawktupa chu an inhungna gate chungah chuanin a ding vang a. Chutia a neitute an lo haw takah chuan hmanhmawh takin an hmu hman ang tih hlauhin in gate hungnaah chuan a bawk nghal rawk rawk a. Amon chuan a nupui Emily chu an gate lampang chu a panpui zel a. A sama la kek reng chung chuan, Nang hian min ti zak lutuk mai. Thian ho thil tihna ah reng reng ka hruai tawh miah lo ang che. Khatiang te chu tih ve mai tur alawm, an ti a. Gate chhung an luh chuanin a nupui biangah chuan a beng nghal sawk a. Emily mitko chu a thi tha duh kher mai. Emily chuan tap chung chuan, Lam te chu engmah ka thiam lo tih nang pawn i hre reng a, ka nulat lai pawn ka lam ngai lo hrim hrim alawm, tiin an pa chu an chhang a. Inchhungah chuanin an inkai lut dawr dawr a. Chutih lai chuan pawnah chuan an inruktupa chu an inhungna chungah chuan a ding vang a, Emily te nupa inkai lut chu a thlir zui reng a. A nihna takah chuan he an inruktupa hi a hming chu Rafa a ni. Rafa hi Emily pasal hlui niin fa pawh an nei tawh nghe nghe a, an fa hi Rafa hian a enkawl mek a ni. Rafa chuan Emily te nupa an inhauh chhan chu a hrechiang chak tlat mai a. An in rocket i lo chuanin Emily te in chu pan chu tha in a hria a. A awmna atang chuan muangchang leh thawm dim tak chuan lei lampang chu a chhuk thla ta a. Inchhungah chuan Emily te nupa pawh chu an lo la inhau nasa hle a, Amon chu a thinrim zual sauh a. A nupui Emily chu chiang takin an en a, Nuthlawi i ni a, ka khawngaih che a, ka nei ve hram hram che a, Ka thu thu a awm tur i ni ringawt. Ti tura ka tih che engkim hi nang chuan i ti nghal chat chat tur a ni, an ti a. Chutih lai chuanin Rafa chu an inchhungah chuan thawm dim taka lo lutin an tawngkam chu a lo ngaithla ve reng a. Emily chuan an pa chu chhan loh tha zawka a hriat avang chuanin engmah pawh sawi lo chuan a tap zawih zawih ringawt a. Amon chu han an chhunzawmin, Tunah hian party naah khan ka kal leh dawn a, ka lo haw har maithei ni. Tin, nangmah thlaktu tur pawh hi ka zawng a nih pawn engmah i sawisel thei lo vang. Ka duh dan a awm thei mi mihring ka duh ni, nupuiah chuan chung chu ni ka duh chisam ni. Nang nu thawi mai mai ka lo nei che a, ka inchhir hle mai. Sum leh paiah lah i pawisa i ui ropui si a, ka pawisa hlir kan ring a, chuvang chuanin nupui dang ka lo nei nih pawhin engmah i sawisel thei lo vang tiin an in chu a chhuahsan ta nghal a. Emily chu chutia an pa a man chhuah hnu chuanin rilru na tak chuan thutthlengah chuan thu-in a tap zawih zawih a. Chutih lai chuan Rafa chuanin Emily lampang chu muangchanga rawn kal pheiin chutia Rafa rawn kal phei hmai tuam bawk si Emily-in an hmu chu a lo hlau hle a. Emily chuan, Nang kha, eng nge rawn tih dawn? Min rawn hnaih reng reng suh tiin a lo vin tuar a. Rafa chuanin a kut chu han phar chhuakin, Emily, hlauhawm ka ni lo ania, keimah Rafa tiin a hmai tuamna chu an hlip a. Emily chuan chutia Rafa an hmuh chu mak a ti hle mai. Rafa chuan, Emily, Mak pawi ti mai thei, ni e nakinah chanchin chu ka la hrilh ang che. Eng nge awmzia? Khati in pa nen in hauh vak vak a, ka rawn hmu cheu a, chuvang chuan in hi a rukin ka rawn lut a nih hi. Hetia ka rawn lut hi awm lo pawi ti mai thei a, mahse a hunin a nang fuh miau si a, min hrethiam hram ang che, an ti a. Emily chu a lungchhe hle mai, engmah pawh a sawi tha hlei thei lo a. Rafa, tuna Amon ka neih hi ka inchhir tak zet a ni, tih ringawt chuan Rafa chu an chhang a. Rafa chuanin Emily chu chiang takin a hmai bulah chuan an en hnai a, a bianga a pasal Amona benna chu an hmuh chuan, Ehe, kha i biangte kha a thi nih kha, lo kawl rawh, khangte kha han ti fai ila, engkim min hrilh vek teh tiin a biang chu an khawih sak a. Emily chu Rafa-in an khawihna ta chu an tawlh hla deuh hret a, a hnuah chuan rawn tawng chhuakin, Rafa, tunah chuanin engkim sawina hun a ni lo. Chuvang chuan nakinah hun remchang zawkah thil chu ka la hrilh ang che. Mahse i theih chuanin kan pa lo haw hmain hei ka biang thih hi min lo hrukfai sak lawk la ka ti hle mai, i lo kal ta sa sa tiin an ngen a. An pahnih chuan an kal dun ta nghal a. An pahnih chuan thutthlengah chuan thu dunin Emily chuan first aid box chu an hawng a. Rafa pawh chuanin Lapuaah chuan damdawi te chu an tat nawk nawk a. Emily hliamah chuan an hmeh bel a, Emily chuan chutia Rafa an. A pem laia pem thar damdawi an hnawih chu thip a ti hle mai a. Rafa chuan Emily chu be chhunzawm nghal mawlh mawlhin, Khatiang te chu a thip ve deuh tur a nia, tawrh ve deuh te ngai nia. In pana ben ai chuanin khatia thip mai mai chu a na lo tawp ang tiin Emily chu an fiam zeuh a. Emily chu rawn tawng chhuakin, Rafa, tuna kan awm dan hi Amona'n min rawn hmuh sia chuanin a thinrim a sosang zul ngawt ang. Ka fanu hming kan sawi ringawt pawh hian a thinrim chu a sosang nasa thin a ni. Chuvang chuan i haw vat a ngai nia. I hriat tur pakhat chu Amon ka neih hi ka inchhir tih leh min ti rethei thin tih hi lo hre mai mai ang che. Mahse kan innei miau tawh a, hei chu ka tawrh turah ka ngai a, kut min thlak thin hi chu hrehawm ka ti ve khawp mai, an ti a. Rafa chuanin Emily chu a damdawi chu a la hnawih mawlh mawlh reng a. Chutih lai chuanin Amon chuanin pawn lamah chuan a motor chhungah chuan hmeichhe pakhat an thawhpui hi a lo titi pui mek a. A nu chanchin te chu lo hrilhin thlawi a neih avanga a inchhir zia thu te, tin a thu awi loh zia thu te chu a lo hrilh bawrh bawrh a. Chu a thiannu chuanin, A, hmeichhia hi chu ka inang vek kher lo a, mahsela i nu se chu a tha viau lo mi? tiin a nu chanchin chu a fak zawng chuan a lo tawng chhuak a. Amon chuanin, A teuh lo mai, ka neih hi ka inchhir tak zet zet a ni. I hrethiam lo a nih kha, i chenpui lo a engmah i hrethiam lo a nih kha, nang ka lo nei lo che kha chu ka inchhir hle mai an ti a. Chu nu chuanin, I inchhir reng ang chu, a hma pawn inneihpuiah ka sawm ka sawm che a, hmeichhia zawkin ka sawm che a, mahse a ni ni thlawi zawk chu nei i tum tlat a, chuvang chuanin ka kiansan ta cheu a nih kha, tunah inchhir thui sawi leh si tiin Amon hnenah chuan an sawi a. Chumi hnu chuan Amon chuanin chu nu lampang chu a rawn en hnai sauh a. Ni e, a pawi ka ti khawp mai. Mahse tunah hian a la tlai lo a ni. Tunah hian ka partner atan ka duh che a ni. Office ah kan thawk dun a, kan thutna a inang bawk si. Kan hna nen a inrem dawn lutuk tiin Chu nu chu an hrilh a, chutia sawi zawh chuanin a chhahna nghak ni awm tak chuanin ngawi rengin an en a. Chu nu chuanin, A, kan la ngaihtuah dawn nia, tun thu thutah chuanin rilru ka siam fel thei lo a ni. Kan hna ni e, a in ang a, kan thawh dun a pawimawh lutuk. Tin, lehkha pawimawh pawh kan khawih dun thin a, tha taka kan hna hi kan thawh phawt a ngai ni, an ti a. Chutih lai chuanin Rafa pawh chu haw tumin Emily chuanin a thlah ve mek a, titi hrang hrang te an sawi dun a. Chutia gate an thlen hma chuanin Rafa chuanin helai hmuna lo kal dan te chu an hrilh zung zung a. Chu mai bakah a fanu chanchin chu Emily chuan an zawt a. Rafa chuanin a fanu chu damdawiina awm thu a lo hrilh a. Tin, thlalak chu a ipte atang chuan phawrh chhuakin Emily chu an entir a. Emily-in a fanu thlalak an hmuh chu a hlim hle mai. Emily chuanin, Anih chuan engtin nge damdawiinah chuan tunge awmpui? an ti a. Rafa chuan meng dul deuh raih chuan ti hian an chhang a, Emily, tunah chuanin kan fanu chu a ziaawm deuh tawh a, awmpui a ngai hrih lo a ni. Damdawiin atangin kan chhuak thei tep tawh a, mahse damdawiin awm man hi kan nei lo va, kan khawsakna in a tlin ngang lo a ni. Chuvang chuan ka fanu khulh chhuh nan tiin ruk ruk chu ka ching ta a, mahse hmun dang ka la ru lo a nia. Vawiina helaia kan inhmuh theih chhan pawh hi in awm loh hlanin in inah hian ka lo lut ru a ni. Mahse ruk ruk hrat pangai ang chuan min ngai lo hram la ka duh a ni. Hei hi ka vawi khat tihna a ni a, tin ka fanu ka hmangaih luat vanga ka ti ni bawkah min ngaihsak hram ang che. Tikhanin in en atanga ka rawn chhuak chu gate ah khanin lawn liam ka rawn tum mek a, in nupa in tikhan in rawn hawng ta si a, in pa in khatia tih bawrh bawrh che kha chu mak ka ti ve hle a, chuvangin thil hriat chian ka chak avangin in chhung thlengin ka rawn zui lut cheu a, in chhunga a chet dan zawng zawng pawh kha a pi atang khan ka lo hmu vek asin. In pahnih khan in buai dun nghal bawrh bawrh lutuk a, engmah thil bo in la hre hman lo a nih kha, an ti a. Chutia Rafa-a'n a chanchin an hrilh hnu chuanin Emily chuanin mak a ti hle a, ngawi rengin Rafa chu an en a. Chumi hnu chuan Rafa chuanin a bag ah chu an la thla a, a bag ah chu han hawngin an pahnih chuanin a thil lak chu an han en dun a. Emily-in Rafa bag chu an zen a, pawisa leh an thi vel chu an hmu a. Chumi hnu chuan Rafa chuanin Heng zawng zawng hi ka hrilh leh vek che a ni. I duh chuan i la let leh thei e. Mahse kan fanu tan a ni a, engtin nge ngaihdan erawh chu ka hre lo, tiin. Emily hnenah chuan an sawi a. Emily chu an ngawi deuh vang vang a. Chutah rawn tawng chhuakin, I fanu tan chuan ruk ruk a ngai ta ni maw? Mahse tunah chuan hei hi ka pe thei lo ang che. A chhan chu he ru sum hi kan pan a hre vek a ni. Kan pan a awm lo tih hriat chuanin keimah bak min ringhlel dawn lo va. Chuvang chuan hei ai nasa hian ka tuar leh dawn tih chu nang pawh ni hre reng. Tunah chuan hei hi ka pe thei hrih lo che ni, min hrethiam hram ang che. Tiin Rafa hnenah chuan an sawi a. Rafan chu thu an hriat hnu chuan Emily hnenah chuan ngen ngawl tak hian, Kan fanu tan hian eng emaw tal min tihsak ve la, ka ngen ngawih ngawih che a ni. Pa ka ni a, ka chawm zo lo a, hrehawm ka ti khawp mai. Tuna a in enkawlna hi a hau tak em a ni. Ka thiam loh chu ni a, mahse i khawngaihna ka ngen leh chhawng a nih chu tiin Emily hnenah chuan an sawi a. Emily chuan Rafa hnenah chuanin, A ni khawp mai. Ni e, mahse ka sawi tawh ang khan he rosum chu i tan ka pe thei lo che a ni. Mahse tihdan kawng ka ngaihtuah ang. Tunah hian hei chu inchhungah ka dah leh leh phawt ang a, ka fanu awmna thleng damdawi inthleng chu motor in ka va thlah cheng a, mahse ka rawn lut lo ang. Engemaw tal chu ka rawn ti dawn alawm, lungai mah ta che, an ti a. Chumi hnu chuan Emily chu hmanhmawh takin bekhai chung chuan inchhung lampang chu a pan ta nghal a. A hnu rei vak lovah chuan Emily chu rawn chhuakin motor ah chuan an pahnih chuan an chuang dun a. Motor an chuan hnu chuanin Rafa chuan Emily hnenah chuan, Emily, kan fanu hian a hmu chak thin lutuk che a, mahse nang chu hmuh che hi ka la phal lo a ni. A chhan chu a hmuh che chuanin amah hi ka chan ang tih ka hlau va. Tin chu mai bakah lo hmu che pawh ni sela, in pa heti hi ni bawk si a, hlim takin in awm thei dawn lo tih chu a chiang reng a ni. Ka fanu hian i chanchin min zawt thin a, i awmna pawh min zawt thin a ni. I kalbona kan inthenna kum hnih a lo ni ta a, tunah chuan a lian ve tawh asin. Kan fanu chuanin, A pa, Anu engtik nge lo haw dawn tiin i chanchin min zawt reng thin a. Kei chuanin, Bawihte hnathawkin a kal a bo daih a, chuvang chuanin a lo la haw thei hrih lo a ni. A lo haw vat ang tiin ka chhang thin a tiin Emily hnenah chuan an sawi a. Emily chuan a chalna chu han khawih vang vang a, chumi hnuah chuanin, Ka fanu chu keipawn ka hmu chak thin lutuk alawm. Mahse, Ka rawn kal ngam bawk si lo a, tunah hei kum riat lai a lo ni ta, a lian ve tawh ngawt ang tih chu ka ring a ni. Kha a enkawlna tur chu tiin pawisa chu an pe phei nghal a. Rafa chuan pawisa chu a lak hnu chuanin, I fanu chuanin a hmuh che chuan a lawm ngawt ang, mahse tunah chuan thil thei a ni si lo va, nakinah in inhmuh hun chu a la thleng ngei ngei ang, mahse chutih hunah chuanin a hre kher lo mai thei cheng a, hrilhhriat chawp chu a ngai dawn a ni. an ti a. Chumi hnu chuan titi hrang hrang te sawi dunin inhmuh leh hun tur te pawh an sawi dun nghe nghe a. Chutia thil hrang hrang an sawi hnu chuanin damdawi in kawt chu an thleng ta mai a. Rafa chuanin vawiinah chuanin a chhuak thei lo mai thei a, a chhuah hunah chuanin kan pahnih kan hruai chhuah ngei chu ngai dawn nia. Mahse chanchin kan inhrilh zel dawn nia tiin Emily hnenah chuan an sawi a. Emily pawh chuan, Ni e, min rawn hrilh ngei ngei ang che, an ti a. Chumi hnu chuan Rafa chuanin Emily biangah chuan han piai zeuhin, I chungah ka lawm lutuk a nia. Mahse police hnenah in ina ka luh ruk avang khan min hek veih chuanin ka tan a pawi thei a nia tiin Emily hnenah chuan an sawi a. Emily pawh chuanin, Ka report che a, an man che chuanin ka fanu chu ka awmpui thei ni mai lawm. Nang pawh hnathawh ngai lovin jail-ah hun i hmang ang a, mi ei rawng pawh sawi ei tawh mai dawn alawm tiin an fiam zauh a. An inhmuh hun turte chu sawi tha lehin motor atang chuan Rafa chu a chhuk a, damdawiin lampang chu a pan ta nghal a. Emily pawh chu hmanhmawh takin an in lampang pan chuan a tlan haw ta nal nal a. An pa chu a lo haw hman chu a hlau hle a, muangchang leh thawm dim tak chuan kawngkhar chu an hawng dek dek a. Inchhungah chuan lutin inchhung velah an pan hmu lo chu a lo la haw hman loh ah ngaiin a lawm hman hle mai. A lawm lutuk chu van lampang hawi chuan ka lawm e Lalpa tiin an phun sap a. Muangchang chuan an room kawngkhar lampang chu panin an room ah chuan awm hahdam tum chuan a kal a. An room kawngkhar chu an hawng dek dek a. Mahse room kawngkhar an hawng chiah chu a rin loh deuhin an room ah chuan an pa chu a lo awm reng mai. An pa hmuh thut avang chuanin Emily chu kawngkhar bulah chuan a ding nghal chat a, a meng phawk chiang hle mai. An pa Amon chuanin, Khawngaih kala, lo kal va teh tiin an nu chu a lo vin nghal tuar a. Emily pawh chuan an pa hlauh em avang chuanin hmanhmawh takin an pa lampang chu a pan phei a. An pa chuanin, Khawngaih kal ka tih chu tiin an zawt tha leh a. Emily chuanin, Hei ka biang hi a thih deuh hlek a, chuvang chuanin damdawiinah ka va chilh tih lawk alawm tiin an pa chu an chhang a. Amon chu a thutna atang chuan rawn ding tho in, Engtin mawi ti a? Doctor hnenah te min va hek zawt zawt lo maw? tiin an nu chu a vin tuar a. Chutah han an chhun zawm in, A nih leh, khawnge i pawisa kha a awm? I pawisa hi a awmna ka hre lo mawi ti nge? I pawisa i dah that kha a awm zat pawh ka hre thlap. Tunah hian i pawisa kha kim lo a ni. Eng atan ngei hman tiin an nu chu an zawt a. Emily pawh chuan an pa hlauh reng chu tum ta bik lo. Ka pawisa nia ka hmang ve tur alawm. Damdawiinah ka kal ka tih mawlh mawlh chu. Ka in enkawl nan te ka hmang ve bawk tur a ni alawm. Thisen min chhuh a, khang te kha khatia awm reng chuan a dam har dawn si a, chuvang chuan damdawi inah ka kal a, ka hmang a nih kha tiin an pa chu an hrilh a. Amon chuan an nu Emily chu an bih hnai ren rawn a, Min chhang ngam ve tawh a ni maw? Enge i hriat a, i va chhuak dek dek a, tunah min hlau lo takin khatia rawn tawng an ti a. Emily chuan an pa chu an en ve a, Nangmah hlau reng reng a awm reng hi a hrehawm ka ti a ni. I nupui ka ni a, zalen takin ka awm ve thei lo mi? Tunah chuanin hlauh reng che hian awmzia awm lo. Zel tang ang char char ka ni ringawt awm helai awm chu tiin an pa chu an chhang a. Amon chuan an nu khabe chu an khawih zauh a, a hnuah chuanin, E, khati khan i awm dawn maw? I duh chuan ni e i zalen thei ang. Mahse, zalenna i hman thiam loh chuanin i chungah hian enge thleng ang tih hi ka sawi thei lo a ni. Ka nei tawh che a, tin ka tan i inpum pek tawh a. Chuvang chuanin ka thu thu awm tur chu i ni ringawt. I zalenna i hman thiam loh chuanin i tan a pawi thei viau a nia, ka kal dawn ka chhuak lawk dawn a nia, an ti a. Chumi hnu chuan a chhuak ta nghal a. Khumah chuan Emily chu a thu reng a, a ngaihtuahna chu a kal tui hle mai. A tuk a lo ni a, Rafa chuanin Emily te gate chu hmanhmawh tak hian a kick dawt dawt a, mahse tumah chuan a rawn chhang lo. Rafa chuan hawn tumin an buaipui leh chawt chawt a, mahse chutia buaipui lai tak chuanin a bulah chuan motor chu lo dingin motor atang chuan Emily chu hmanhmawh takin a rawn chhuk a, Rafa bulah chuan rawn dingin, Rafa, Enge heta i rawn ti? Tunah chuan ka pasal inchhungah awm reng alawm. Door bell te kha i lo hmet hman ang tih ka van hlau tak. I hawng thei lo hlauh chu i tan a van neih thlak hle mai, an ti a. Rafa chuan, Aw, vawiin hi ka inhmuh ni tur kha ni lo mi? Han phone dawn che in i number ka nei bawk si lo. Helai hmunah ka rawn kal a, pawn vel a i lo awm ka ring teh reng nen, mahse ka hmu mai lo che a. Gate hi lo hawn ka tum a nih kha. Mahse, i lo kal hman hlauh a van neih thlak a nih hi. In pa chuan min hmu hman che chuan i tan chuan a hrehawm khawp ang, an ti a. Emily chuan, Vawiin chuan kan inhmu thei dawn lo nih hi. Kan pa awm tlat a, a chhuah dawn leh dawn loh ka hre lo a ni. Ka fanu chanchin ka hriat chak teh reng nen, an ti a. Chu thu an hriat chuan Rafa chuan a chal chu an dawm vang vang a. Mahse, Emily chu rawn inrawlh lehin Rafa darah chuan a rawn khawih a. Rafa, mahse, hun reilote chu ka nei thei ang. Salai Park-ah chuan va kal lawk ila, ka fanu chanchin tlangpui chu min hrilh la ka duh ni. Helai kan inbiak reng chu a rem dawn si lo, kan pa in min rawn hmu palh hlauh ange, an ti a. Chumi zawh hnu chuanin park lampang pan chuan an pahnih chuan an kal dun ta nghal a. Kawng lakah chuanin titi hrang hrang te chu an sawi dun a. Emily chuanin a haw ta an pa a lo awm thu te, an pa chhan ve dan thu te chu an hrilh nghal zung zung a. Chutia kawng laka an titi hnu chuanin an kalna hmun tur chu an han thleng a, thutna remchangah chuan an pahnih chuan thu dunin a fanu chanchin chu an hrilh nghal zung zung a. An fanu chu naktuk maia chhuah thei a rin thu te chu Rafa chuan an hrilh a. Chu thu an hriat chuan Emily chuanin, A, naktukah chuanin ka rawn kal ve ang chu ka ti tak na a, Ka rawn kal theih kher ka ring lo a ni. A chhan chu naktuk hi office ka dawr ni a ni a, ka pawisa chungchangah office dawr ve lawk ka ngai a, chuvang chuanin thil ka tihfel har chuanin in bulah ka rawn kal thei lo mai thei. Mahse, hun remchang chu insiam hram hram chu ka tum a nia, an ti a. Rafa pawh chuanin, Ni e, hun remchang chu insiam la ka ti khawp mai, ka fanu hian a hmu chak tawh che ka tih kha i hria a. Tunah hianin kum riat lai a ni tawh a, a nu pawh hi a la hre miah lo che a ni. Tin, i thlalak hi ka kawl lo bawk a, han hriat tir ngaihna che chu a awm lo a ni. Ka fanu hnenah chuanin i chhuah hunah chuanin i nu lo kal mai thei ni, a lo haw hman mai thei ni tiin ka hrilh nghe nghe sin, an ti a. Chu thu Emilyn an hriat chuan a hmui chu petin an ngawi deuh vang vang a. Chutah rawn tawng chhuakin Ni e, eng pawh ni sela, ka rawn kal theih chu ring phawt ila, mahse Pathian thu thu le, tiin an chhang a. Chutih lai chuan Amona chu pawnah chuan chhuakin kawng a kal pah chuan phone chu hmangin a hawi kual vel a. Chutia hawi kual lai chuanin an nu leh Rafa lo thu dun chu a va hmu a. Chiang deuhin an enchian chuan a phone hman lai chu a dah hmak a. Thinrim takin an lampang pan chuan a kal phei ta nghal a. An bula thlen chuan, Nang mi zak thei lo nu, hetah hian i lo awm a maw? Enge hetah hian i tih? tiin a an khum a. Chu veleh chuan an inkarah chuan Rafa chu rawn inrawlh vatin, Min hrethiam hram teh, i nupui hi thil pawimawh ka sawipui lawk a ni, an ti a. Engmah sawi lo chuanin Amon chuan Rafa chu a beng nghal thuai a, Rafa chu a tlu tawp mai. Chu veleh chuanin a nupui Emily chu a kai hrang nghal a. Rafa tlu lai awmah chuan han hramin, Ka nupui hi helai hmunah hian i lo hruai hrang a maw? I van zak thei lo ve tih pahin a hnek nghal chawrh a. Rafa chuan chutia Amon hnekna chu na tiin khawlaiah chuan a let reng a. Amon pawh chuan a nu Emily chu hmanhmawh takin an in lampang pan chuan a kai nghal dawr dawr a. Amon leh Emily pawh chu an in chu thlengin Amon chuan an room ah Emily chu a hruai lut nghal a. Emily chu khumah chuan thuhin Amon chuanin, Enge awmzia? Tikhan kei min thlimin in pahlui nen khan in lo inhmu zia ni maw? Engkim chu ka hrethiam ta. I zak thei lo hle mai. Tunah chuanin khawlai hi i chhuak tawh lo hrim hrim ang, tiin an nu chu an hrilh a. Emily chuanin zaidam tak hianin, Vawikhat mah a rukin Rafa kha ka la hmu lo a ni. I rin angin kan inkarah engmah a awm tawh lo a nia, chu chu min hriatsak hmasa la ka duh a ni. Mahse, a ni nen khan fa kan nei a, kan fanu chu tunah hian damdawi inah a awm mek a ni, an ti a. Aman chuanin, Engtin a? A ni khan a enkawl mai tur alawm, engatinge nang i lo inrawlh ve? Nang chu ka nupui i ni a, chuvang chuanin ka duhdan a awm turin ni ringawt. Reilote kan thlah zalen deuh hlek che a, i zalenna i hmang thiam lo a nih kha. Tunah chuan hre rawh, khawiah mai chhuak tawh lovang, an ti a. Chutia tih lai chuanin a nupui Emily chuan a pasal kutah chuan han vuanin, Amon, ka pasal duh tak, min hrethiam hram hram rawh. Ka fanu chu vawi khat tal hmuh ve ka duh a ni. Kum hnih a niin ka kalsan a, tunah kum riat a ni tawh a damdawi inah a awm a, chu chu hmuh ka duh a ni, tiin a pasal chu an ngen a. Mahse chutia a ngenna chu a pasal chuanin a lo rem tih aw zawng lo mai. Hetah hian i awm ang ka tih chu hetah hian i awm ang a ni mai. He room hi i chhuahsan tawh lo vang. He room ah hian i duh leh eitur ka rawn pe cheng a, chuvang chuanin he room hi i in tur a ni mai tiin room kawngkhar chu hawngin a chhuahsan a, kawngkhar chu a khar hnan ta hmak a. Emily chuan tap chung chuanin a pasal chu kawngkhar hawnsak tur chuan a ngen lawm lawm a. Mahse a pasal chuanin, Ka sawi tawh chu ka sawi tawh ni mai, tikhan awm reng ang che, bengchheng reng reng suh ang che tiin a kalsan ta daih a. Rafa te in lamah chuan Rafa thung chu khumah chuan muin a hliam vel te chu na a ti hle a, a hmai vel te chu a pilh neng nung a. Chutih lai chuan a bulah chuan a thiannu police hi a lo ding reng a. Police chuanin zawhna han zawtin, Rafa, kha kha tu tih che maw? Enge awmzia? tiin Rafa chu an zawt zung zung a. Rafa chuan a thiannu hnenah chuan, Officer, tu in emaw min sawi sa a ni, mahse kei chuan engtin mah ka ti let ve lo a ni, an ti a. Chu police hmeichhia chuanin, Anih chuan a lakah FIR te kan theh lut dawn em? Chumi chu ni se, chu pa hming chu i hria em? tiin an intihbuai dan chanchin te chu an zawt nghal zung zung a. Rafa chuanin, FIR theh luh kher chu ngai chu ka ti lo a. Mahse, thil pawimawh deuh pakhat a awm a ni. Chu pa chuan nupui a nei a, a nupui chu ka nupui hlui a ni. Ani nen chuan kan lo titi dun a, ka fanu chanchin hi kan sawi dun a ni. Chutih lai tak chuan an pa chu lo kalin kei hi min rawn sawi sa ringawt a. Mahse, ka hriat dan chuanin a nupui lakah khanin engemaw tak chu a ti dawn tih ka chiang a ni. Chu chu khawngaih takin bawhzui la ka ti zawk a ni. A nupui khanin an pa in a tih duh dah chanchin te, a sawisak dan te min hrilh vek thin a ni. Chu chu tunah hian a ai nasa zawk a thleng lo ang tih ka sawi thei lo. Chuvang chuanin khawngaih takin a ni kha bawhzui la ka ti zawk a ni, tiin officer hmeichhia hnenah chuan an sawi a. Chu police hmeichhia chuanin a nih chuanin an inah min hruai thei engem tiin an zawt a. Rafa pawh chuanin, Aw thei e, min han tung tho teh, mahse ka na ṭhem hrum a nia, an ti a. Police pawh chuanin Rafa chu a mutna atang chuan an tung tho a. Rafa chuanin a hmai mai ni lo, a nak ruh bawr vel a tlukna te chu na a ti hle mai. An pahnih chuan hmanhmawh takin Amon te in lampang chu an pan dun a. Amon te in an thlen chuan Rafa chuan, Helai hi an in a nia, mahse gate hi an kalh tlat thin a nia, tiin police hnenah chuan an sawi a. Police chuanin, Saw leh sawn lo va bir ula, keima'n doorbell hi kan hmet anga, amah Amon chu awm reng em tih leh a mizia te kan chik ange tiin Rafa hnenah chuan an sawi a, Rafa pawh chu hmanhmawh takin an piahah chuan a kal ta nghal a. Chu police hmeichhia chuanin doorbell chu an hmet a, a nghah vang vang hnu chuan gate chu rawn inhawngin Amon chu a rawn dak a. Amon chuan police an hmuh chuan mak a ti hle mai. Chu police nu chuanin, Amon te in a ni em aw? tiin an zawt a. Amon chuanin, Aw ni e, eng nge ni ta officer? Thil hriat sual palh i nei ni lo maw? Helai chuan buaina a awm lo a nia tiin an in chu an kawk a. Chu police hmeichhia chuanin an in compound vel te chu han en kualin, Report kan dawng sual pawh a ni maithei a, ni e, ka tih palh a ni e, min lo hrethiam dawn nia an ti a. Amon chuanin, E hrethiam teh reng mai, report ei nia dawn sual palh ve te awm thei a ni a, ka hrethiam lutuk che nia. A nih chuanin thil pawimawh tih lai ka nei a, min lo hrethiam lawk mai rawh kan lut ange tiin gate chu a khar khum ta nghal a. Amonan gate a khar hnu chuan chu police hmeichhia chu gate bulah chuan ngawi reng hian a ding vang vang a. A hnu deuhah chuanin Rafa lampang chu panin Rafa pawh hmanhmawh takin police lampang chu a rawn pan ve nghal a. An pahniha an din dun hnu chuan police chuanin, Rafa, i sawi ang ngei khanin a hmelah khan eng emaw ka hmuh ka nei tlat a ni. Ka luh veleh a bula ka din veleh khanin a hlauhthawn hmel em em a. Helaiah hian buaina a awm lo chu ti takna a, buaina chu an inchhungah hian a awm ka ring tlat a ni. Engtin emaw hmalak dan kan ngaihtuah chu a ngai dawn a ni. I sawi ang khanin an nu chungah hian thil tha lo a ti ni maithei ni tiin Rafa hnenah chuan an sawi a. Chumi hnu chuanin an pahnih chuan ruahmanna siam dunin Amon leh a inte chu an pahnih chuanin enthlak reng an tum ta a. Chumi nia nilenga chulai hmuna chang ru tur chuan an pahnih chuan ruahmanna an siam dun ta a ni. Chawhnu lampang a lo ni a, Amon chu an inpiah deuhah chuan motor-ah chuangin kawng sira a partner lo ding chu hmuhin A motor chu an ti ding a, chutia kawng sira hmeichhe lo ding pawh chuanin Amon an hmu chu a lo nih deuh sai a. Chutih lai chuan police pawh chuanin an pahnih chuan lo en thlain a phone camera chuanin an pahnih a chet lai chu a lo la reng a. Chu nu chu motor kawngkharah chuan han dak hnaiin, Engtin nge kan hmalakna kha ni zel? tiin Amon chu an zawt a. Amon chuanin lehkha pawisa indah chu rawn la chhuakin, Kha, hei hi i chanpual tura ka dah hran a nia, tikhan lo la phawt la, nakinah dang pawh kan la nei thei mahna, an ti a. Chu hmeichhia pawh chuan hlim takin pawisa chu an la a, chumi hnu chuan Amon chu an in lampang pan chuan a kal ta nghal a. Amon kal hnu chuan chu hmeichhia pawh chuanin pawisa ip chu han en vang vangin chumi hnu chuan a ipteah chuan an khung a. A hma lam pang pan chuan a kal ta nghal a. Chutih lai chuan police hmeichhia chuan a hnung lam atang chuanin a rawn um dawr dawr a. A bul hnai rawn thlen chuan, Thiannu, mi lo nghak lawk teh tiin chu nu chu an bia a. Chu nu pawh chu lo hawi letin, Enge ni ta, puih theihna che ka nei em? an ti a. Police chuanin, Aw, min puih theih ngei ka beisei a ni. Tuna kal liam ta Amon nen khan in inhre tha viauin ka hria a, chumi vang chu nia ka rawn biak che, an ti a. Chu nu chuanin, A, kan inhre tha chu ni mai, hmun khatah kan thawk ho a, chu chu ni deuh mai a, enge puih theihna che ka neih chu tiin police chu an zawt a. Chu police chuanin, Tuna in inbiakna kha video in ka lo la vek a, in tawng pawh kha ka lo la vek a ni. Tin pawisa ni awm tak kha in inpe in ka hria a, mahse chu ber chu ka sawi tum a ni lo a nia. Amon kha tunah hianin kan en thla ka tih kha. Amah hian thil dik lo awm tlatin kan hria a. An nu chungchangah a nia, eng emaw i bul velah hian an nu chungchang hi a sawi ngai em tiin police chuan an zawt a. Chu nu chuanin, Ah, mahni chuan, aw nimin chuan a sawiin ka hria, mahse engmah chu sawi thui lo. Chu zawng chu ka hriat chu ni deuh mai, an inah hianin ka kal khat a, mahse kal chu ka kal thin. An in gate chahbi pawh hi a spare min kawl tir ve thlap a ni, an ti a. Chu police hmeichhia chuan, A ni maw? Vawiinah hian i tanpuina ka ngen duh a ni. I partner ni mahsela thil dik lo thleng tlatin kan hria a, chuvang chuan an ina luh theih dan tur hi min ngaihtuahpui la ka duh a ni. Tin, police i tanpui chuanin thil sual titute kan man chhuah chuanin police leh ram tan thil tha i tih tih kha hre reng la, chuvang chuan i puihna ka rawn ngen tawp a ni e tiin chu nu hnenah chuan an sawi a. Chu nu chuanin, A ni maw? Ni e, partner chu kan ni a. A. Nangnin puiin duh chuanin puih theihna cheu ka neih chuanin puih cheu chu ka inhuam e tiin police hnenah chuan an sawi a. Chumi hnu chuan an pahnih chuan an han inchibai a. Chutia an han inchibai zawh hnu chuanin chu nu chuan a bag chu an zen ruk ruk a. A bag atang chuanin pawisa ip chu rawn la chhuakin police hnenah chuan He ip chhungah hian pawisa a awm a, a zat pawh ka la chhiar chuang lo. Hei hi kan hnathawhna atanga kan share tih a kan insem tur a ni a. Mahse nangmahni ka puih dawn chu chuan thil sual ti reng chungin thil tha tih ka tum a ni a, chuvang chuan ka ti theih lo a ni. Ka puih dawn chu chuan hei hi in lak a ngai ang tiin police hnenah chuan an pe a. Chu police hmeichhia pawh chuan chu ip chu la in. Ruahmanna dangte chu an han siam dun a. Chu hmeichhia chuan Amon chu han biak ve chhin hrim hrim chu a duh tlat a. An gate ah chuan lutin a lo bia anga an pi atang chuanin amah police chuanin a lo ngaithla in a lo enthla dawn a ni. Chutiang ruahmanna an siam dun ang chuanin Amon te gate lampang chu an pan dun ta nghal a. Rafa chuanin Amona gate a lut an hmuh chuanin gate a la kalh hman loh takin tiin gate chu thawm ding tak hianin hawn chu a lo tum mek a. Chutih lai chuanin police leh hmeichhe pakhat pawh chu a bulah chuan an rawn thleng chawp chilh ve nghal mai a. Chutia chu mite an bula rawn thlen chuan Rafa chuanin Amon kha nichinah helaiah hian a lut a, kawngkharah hian luh theih ka inbeisei a, lo hawn ka tum a ni tiin an hnenah chuan an sawi a. Police hmeichhia chuanin, Hei ka bula mi hi a partner thin a ni a, mahse ani hian min pui a intiam hlauh mai a, kan van nei a ni. Ani hianin Amon chu an be leh phawt dawn a, a piah deuhah sawn keinin kan lo en thla dawn a ni, an ti a. Chumi hnu chuanin chu hmeichhia chuanin doorbell chu an hmet a, anni pahnih pawh chu hmanhmawh takin an inthiar fihlim ta a. Amon chuanin gate chu rawn hawngin chu hmeichhia a partner an hmuh chu mak a ti hle mai. Chu hmeichhia chuanin, Amon, min hmu leh hi mak i ti ni maw? Ka rawn kal leh duhna chhan chu pawisa kha ka duh aiin a tlem a ni. Kha aia tam kha theih lo mi tiin Amon chu an zawt a. Amon chuan mak a tih hmel hle mai. Engtin a? Kha kha a tlem i ti maw? Tum khatah chuanin a tih teuh theih hleinem, fimkhur taka kan chet a ngai asin tiin an hrilh a. Chu hmeichhia chuanin, A, i hmanhmawh lutuk a, engmah min hrilh chiang bawk si lo a, chuvang chuan tlem ka lo ti deuh alawm mawle tiin an inphah hniam a. Amon chu lo tawng chhuak lehin, Ni e, ka hmanhmawh deuh hlek a, chuvang chuanin ka hrilh chiang hman lo che a nih kha. Nakinah kha ai tam pawh kha kan la hmu leh mai thei ania tiin chu nu hnenah chuan an sawi a. Chu nu chu Amon hnenah chuan han kal hnai deuhin, Amon, inchhungah in nu awm em? tiin Amon chu an zawt a. Amon chuanin, A awm e, mahse a chau deuh a, a mu nih kha tiin a lo chhang mai a. Chumi hnu chuan an office chungchang te chu an pahnih chuan han sawi leh zuaiin Chu nu chuanin, A nih chuan ka va haw phawt ange, tikha chuanin ngaihngam takin ka awm thei dawn a nih hi, an ti a. Chu hmeichhia chu a kal ta nghal a. Amon pawh chuan chu hmeichhe kal hnu chuanin gate chu a khar leh ta mai a. Amonan gate a khar hnu chuanin police leh Rafa pawh chu hmanhmawh takin chu nu lampang chu an rawn pan ta nghal a. Chu nu chuanin Kan thusawi kha a nu chungchang chu engmah ka zawt thui lo a, mahsela a hmelah khanin thil dik lo chu awmin ka hria. Kan nu chu nuam sam lo a mu ti a, mahse ka ringhlel ve deuh tlat, engtin nge hma in lak dawn tiin an zawt a. Police leh Rafa pawh chuanin inchhung a luh a, va finfiah ngei chu tha an ti a. Chu police chuanin hmanhmawh takin set chuanin a thiante an bih a. An location te pawh chu han inhrilh zung zungin set hmang chuanin rang thei ang bera chulai hmuna rawn kal tur chuanin a thiante chu an hrilh a. Chumi hnu chuanin police chuanin hmeichhe hnenah chuanin, Thiannu, an gate chahbi spare kha i kawl tho a, gate hi i hawn a ngai ni. He inchhungah hian kan luh ngei ngei ngai. Chu chu khawngaih takin gate min hawn sak rawh tiin an ngen a. Chu hmeichhia pawh chuan gate chu hawngin an hnen lampang chu a rawn pan ve ta nghal mai a. Chu veleh police hmeichhia pawh chuanin hmanhmawh takin gate lampang chu panin gate ah chuan a lut ta nghal a. Rafa pawh chuanin police chu um zui nghalin mahse an ding leh det a. Hmeichhe lampang chu rawn enin, Nang hi i tangkai dawn lutuk, chuvangin min pui rawh lo kal ve rawh tiin an ngen a. Chu hmeichhia pawh chuanin engmah sawi lo chuanin a zui ve ta nghal mai a. Inchhung lampangah chuanin Amon chuan an nu chu a lo hau leh mek a. Enge, police hnenah te i report a ni lo maw? Police an lo kal bawk a, tin, midang helai hmuna lo kal te pawh rinhlelh awm riauin ka hria a ni. Nang hian i lo phone a ni lo maw? tiin an zawt a. Emily chuanin, Engtin nge ka phone thei ang? Ka phone sitting room-ah ka kalsan daih a, hetah nangin min kalhkhum tlat bawk si. Khawlaiah pawnah ka chhuak thei lo reng reng a, engtin nge ka report theih ringawt ang che tiin an pa Amon hnenah chuan an sawi a. Amon chu a nui deuh sek a, A nih ka ring reng a ni. Helaiah hianin hun tam zawk chu i hmang char char tawh dawn ka tih kha. Ka thu i zawm loh chuanin hei silai ka kawl a, hei hian ka kap pawp che na mai tiin pistol chuanin an tin vang a. Chutia an pa in pistol a an tin chu Emily chuan a hlau hle mai a, Khawngaih takin min kap suh, i thu ang angin ka awm ang tiin an pa hnenah chuan an sawi a. Chutih lai tak chuan police te ho pawh chu an room ah chuan lo lut thutin. A hnung lampang atang chuanin Amon chu a rawn chhu tlu ta tawp a. Police chuanin Amon chu hnung khirh nghal mawlh mawlhin Amon pawh chu a lu hai avang chuan engtin mah chuanin a che hlei thei lo va. Police chuanin Amon chu hnung khirh mawlh mawlh pah hianin, Nang i chet dan tenawm tak hi tunah chuan man chhuah i ni ta. Tunah chuanin danin i chungah ro a rel dawn a ni, an ti a. Pawn lampang pan chuanin a hruai chhuak nghal dawr dawr a. Pawn lampanga an chhuah kawngah chuanin Amon chuanin a partner chu han biahin, Nang hian min lo report lek a ni maw? Kan gate chahbi hi nangmah bakin i kawl lo reng reng. Nangmah vangin helai hmunah an rawn lut thei a nih hi. I chak lo viau ang aw tiin chu nu chu an vau zui a. Chutia a vau nu chuanin ngawi reng hian Amon chu a lo en ve reng ringawt a. Chumi hnu chuanin Rafa leh Emily chu indinchilhin Emily chuanin, Rafa, ka van lawm tak em? A hun takah in lo thleng a ni. Ka hrehawm rei tawh lutuk a, tunah chuan ka zalen tawh dawn a nih hi, an ti a. An bula police lo ding pawh chu rawn inrawlh ve in, Ni e, tunah chuan i zalen tawh dawn a nih kha. Hei kan thiannu tanpuina zarah liau liau a ni, tiin an sawi a. Chumi hnu chuan Rafa chuanin police hnenah chuanin, I mipuina ka lawm tak zet zet a ni, officer. Nang chu awm lo la chuanin tihian kan che ngam dawn si lo a, nangmah vang liau liau a ni e, tiin police hnenah chuan an sawi ve a. Police pawh chuanin, Mite venhim leh misualte man hi kan hna a ni a, chuvang chuanin kan hna tha takin ka ti thei hi ka lawm em em a ni, an ti a. Chumi zawh chuanin Liz leh chu hmeichhia chu an kal chhuak ta a. Rafa leh Emily pawh chu an pahnih chuan lawm takin an inkuah a. A tu ka lo ni a, Rafa leh Emily chu khawlaiah chuan awm dunin an fanu damdawiin a awm chu hruai chhuah an tum mek a. Kawngah chuan kal dunin Emily chuanin, Rafa, kan fanu hnenah chuanin a nu ka ni tih hi i hrilh tawh dawn em? tiin Rafa chu an zawt a. Rafa pawh chuanin, Ni e, tun tum hi kan hrilhna hun remchang tak pawh a ni mahna, tiin Emily chu an chhang a. Chumi hnu chuan titi hrang hrang vawrin damdawi in lampang chu an pan zel a. Damdawi in kawt an thlen chuanin doctor chuanin an fanu chu lo dinpuiin, chu an fanu chuanin a pa hmuh veleh chuan hmanhmawh takin a pa lampang chu a pa au chung chuan a rawn pan a. Rafa leh a fanu chu an inthlahlel tih hriat tak hianin an inpawm nghal vawng vawng a. Rafa chuan a fanu hnenah chuanin, Bawihte tunah chuanin kan inah kan pahnihin kan riak dun thei tawh ang tiraw? tiin a fanu chu hlim tak hian an bia a. Doctor pawh chuanin chutia pa fa innel tak leh inngai tak chu an hmuh chuan a lo lawmpui ve hle a. Doctor chu rawn tawng chhuakin, Tunah chuan a dam var tawh a, inah hlim takin inkhawsa ho tawh dawn nia, an ti a. Rafa pawh chuanin doctor hnenah chuanin a fanu tha taka an enkawl avang te chuanin lawmthu an hrilh mawlh mawlh a. Chu doctor pawh chuanin, Heng te hi kan hna a ni a, dam taka hetianga kan patient te an chhuak leh theih hi keini thawk te hi kan hlim thin asin aw tiin an hrilh a. Chutah rawn tawng chhunzawmin, Kha, in nu pawh chhe lo hle mai tiin a rawn fiam a. Chutih lai chuan Rafa leh Emily chu an in en a, an innuih sak a. An fanu chu a pa te lampang chu rawn hawiin, Pa, hei hi a nu chu ni em? Min hrilh in tiam kha tiin a pa hnenah chuan an zawt a. Chu thu Emilyn an hriat chuanin a fanu bulah chuan han thu hniamin Rafa nen chuan an innuih dun sak a. Rafa chu lo bu nghutin chumi hnuah chuanin Emily chuanin Aw, ka fanu, kei hi i nu ngei ka ni e, ka nu tiin min ko ang che, an ti a. Chumi zawh chuanin doctor hnenah chuan lawmthu te an han hrilh leh a. Chutia lawmthu an inhrilh hnu chuan doctor pawh chu damdawiin lampang pan chuan a let ve ta nghal a. Chumi hnu chuanin anni pathum pawh hlim takin in lampang pan chuanin an kal ta nghal a. Awle, A tawp leh ta, laklawh thei tiu teu thin mang e aw. Han cheng ho se, innei tha leh emaw ka tiang khan han awm leh se chuanin tha tur a nia ti rawh u. Mahse tawp leh ta miau si e. Awle, video te min lo en sakna, min lo thlir sakna, min ngaihthlak sakna inchungah ka lawm em em e. Thenkhat chuanin comment ah khan a zing mah mah em aw. A kar hla deuh hlekin rawn dah thina te tih an awm a, amaherawh chu thenkhat chuan min lo thlahlel der ve thin a, ngaihdan siam thiam a har thin khawp mai. Amaherawh chu min duhsaktute duhdan tam zawk hi ka la lo theih lo dawn a, comment ah te khan rawn sawi leh liam liam ula tih kha ka rawn sawi duh a ni e. Awle, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.